Tunlaia Mizoram chhim lam Longtai district le Siha district Burma ramre dip de Lomasu anti te Kakichhuah anti te Lodaw anti velah hianin kawṭhalo le luak hi lêng anti chuan thi puite po an to hei hi a fin fianna la chelo ma sela Tuihri kan ti mai cholera kan ti hi ngeia hriat ani hemi chungchanga kan mi puite kan hriat tu inenkawlna te invenna te le kan hriat tur pawimawh ang hriat the ang te soi ila hemi Tuihri kan ti hi vibrio choleri ti bacteria gram negative bacteria awangalo omani hemi ka inkai chhawn na ber hi hemi kan eile in kan cho ete kan tuihri atang thianghlim lo atang ten ani mi na Tuihri ve chuanin kwa kho hemi tui ang mai hianin kuai kho purpur maya chuan hen atna hi mi na kaya tanga daka so pani vela emo le chumi nu ninga chemi inkai vel ta po hianin anat na hi alang chuak tlang puya anat na lan chodan ber chu nita kan soyang khan kokho tuihri lang mai te kokho purpur khani chuanin nuam lo te luak te om the chuan tuihri tlak chham na te om the boka chuan hi mi ta na kan hriat tur chu mi na Tuihri ave ni chuan adam doi inenkawlna ma saber tu chu khami tuihri tlak chham na khami ven khani chumi atan chuan ORS pek poimo ba saberani entinan mi ain thiar piangin ORS kha ain thiar tamdan ek tamdan azirin 200 ml tanga 400 ml pek turani chuanin nau pangan ni pan ele ina khanin khap tur ni chuang lova an le in pa ngai kha pek tur tho turani chuan alna sat viau chuan IV drip khai de po angai thina IV drip hianin RL khai apoi mo bera hi 100 ml per kg anga chhut pek thin turani chuan IV drip kan khai ni chuanin ani po in an ei thei vele hemi ORS kha pek le turani chuan adam doya hianin anan fluid kan pek zo khan dam doi antibiotic pek turani adam doi poimo ma sa chu doxycycline ani doxycycline 100 mg hi mum thum hi voi khata pek turani abak pek non anga kherlo ani lo pon azithromycin hi 500 mg hi mum ni pek turani hotura kan soi hi puitling dos zelani na pang dos chu an kg zira chut ngai chuan ciprofloxacin hi 500 mg hi mum ni aruala ngal tur ani lo pon 500 mg hi ni khata voi ni e turani chuan ni thum chung chuan doxycycline hi nu naw pai lai rai puar le naw pang kumso pani nuai lam tang khan pek lo tur ani adang kha pek tur te na ni chu chuan elena hianin chopai troi ol angchi tiang te kha pek tur ani ei sup te thei te chuan an tui nge an tam hang an thur hang emo mai pol chhum tui te dal hang te po tha chuan apoi mo ber chu tui thiang hlim kan tui in kha thiang hlim tur ani tui chhawn so emo chlorine pol emo tiang kha in tha in hei mineral water a bottle ang te po chuan sabon nena fai taka kutsil kha poi mo hle hil kan khoya kan hui te kan khoi thin tiang khan an kai thei chuan ek in thla da lo hei chu khopuya chuan septic ten te kan mang vek to kan zom tlang puya thingtlang khuwa vela te daipon vel ek mei tiang te kha a hla om the ni chuanin mi puite chi ai lo ila hemi mun puya te chuan ka en ko zung theya dip te po ka in khai zung theya antibiotic te po chuwang chuanin ele ina tanga inkai chhawna ni ber awangin hemi COVID-19 anga a thipui anga lenga ka tianga nge inkai ol sam khani lo ki hrela tu ma lo chi ai lo ila poimo chuan kan luak ani chuan luak dan na dom peridon ang ti te po on dan setro nang te po
apek thenga chuan in damdawi hi hemi ve na chiu chi IV hi angai kherlowa a chan chu hemi cholera kan ti tuihri hianin hemi kan ril pungpui le ril hi a khoi bera hemi kan thisen chunga hianin a hrik hi alu lem lo wangin hemi IV drip emo injection emo kha atul lawani IV drip atul theina chu anan mi alo luak zela damdoi te kan lo pe a kha aluak chho zel chuanin IV drip khai ngai thin chuan IV drip a chuanin hemi ceftriaxone injection emo ciprofloxacin injection emo azithromycin injection emo khapbek turani a chuanin thil amum an e thei vele amum emo tui emo an e thei vele khanin amum emo atui emo a thak le turani chuan tuihri cholera inenkawlna apoimo ma saper chu hami tuihri tlak chamna enkol ORS emo dip RL dip emo khani na panlai kan zirfo kawṭhalo damdawi chu ORS ani kan ti thin tikha apoimo ti kha ihra tharang u ole kha tuihri cholera chungchanga kan hriat tur poimo kan soi thei tliam tu de te se